ole voina kan thupui tur chu Thlarau Thianghlim ti chungchang hi loni sala Thlarau Thianghlim na tho dan te Thlarau Thianghlim che dan te Thlarau Thianghlim che na chu he keimani taksa kan loni zia te kan theyang tokin soi ho ngai tua ho kan tum don ani ten thu hi soi rei kan tum lo banga dar kar chan bea chuan he program he sarmani khung zo vek kan tum don ani ten chuti rual chun thu kan soi ma sakhan kan reto a hun hi kan hong zaw ang reng khopa muthu te tan pon muthu na kha zalen ta ka honani ti kha kanan soi non du boka chuti kanan soi bang chu ni muthu kha ka du wang ti na ni mi alo ania amara chu mi muthu du na muthu su han ti he fair chia in ka helo ba chu wang chu ni muthu du ta tan pon muthu na kha kan hong bok ani ole chung khat chu rama khwa anti nai muna davida tlan lut lol maya chu muna chuan chu muna davida atlan lut ani ti lal solan han khiat chuan davida manturin asipai rual te chu tir chuak ani ti chuan chung asipai tir chuak te chu chulai mun anan thlen chuan thilmak tak mai alo thenga an chunga chuan pathian Thlarau in alo pol ve thlat ani pathian Thlarau in alo chen chila ti chuan an ril ru zong te alo danglam zo ta vek mai ani mi mandu na thin lungte mi ti na du na thin lungte mi tha du na thin lung reng khan putalo kha biak in chunga khan kha pathian biak muna khan pathian an faka Samuel hoin pathian chun choi moi za ho ani chu thu chu lal solan alo riat chuan sipai dang ti le a chu sipai rual te po chu chulai mun anan thlen chuan chu tiang bok chuan pathian Thlarau in alo pol ve a pathian Thlarau in alo chen chil ve a mi ti na du na thin lung reng kha an nei ta bik lo ani atopa chuan lal sol ngei po chu ron thok chuak ve a chulai mun borvel han thlen chuan Samuel ale Davida hi khoya ngen om ron ti thur maya mi te chuan an om na chun lo hril thuaya ti chuanin lal sol po chu chulai mun a han thlen chuan ani po chu ril ro lo danglam ta dei mi pathian Thlarau na lo pol ve a zol nei ho kara chun thu chu soi ve ta bul maya mi te chuan zol nei anita elo anti hialani maro chu khalai pathian biak na mun atanga hlavak lo anan khen chuan an ril sual ngai bok an pule a an din mun ngai boka anin chung lut leni ti bible kan chiar chuan kan thei ani helai china hian lo pot bung thila helai muna hian lo to phri phot ila nakina kan chun zom le donia pathian thu thianghlim ilo chiarang korin thon khat bung ni changsom ke ni ero chung chu pathian in Thlarau win min riat tirta ani Thlarau chuan engkim a chi chuak si thin ani pathian thuril po anuaya korin thon khat bung ni changsom panga kanan chia thak le chuan Thlarau mi ero chuan thil engkim a rafia thina ani la chutu man an rafia silo ti hi ani lalpan kan thu thianghlim chiar tak te chumal som ro se pathian hena ilo ku nang lalpa voina hian thianghlim na hun sara imile ifa te kan lo thleng khom ani ke zong ngai thatu din huna tanga dong song tu ni hi kamamo ber ani zok lain he huna min ruai thleng le lalpa ti thei kanei lo ba ikuta hian karon tlulut top mai ani kongai takin kan zan hena hin Thlarau Thianghlim om puila min chen chila kan hena thuron soiturit ikut thianglema kan ron in kol tira kan ngai tu na zong a chuan nang chu lal ber lo ni turin lalisu Krista mingin kan ron dila che amen Christian na hian engeni poimo berni kan ti chuan
Thlarau Thianghlim chen chil na hi ani kan ma mo bok reng ani a chen chil na tel lo chuan mi hring nun khosak omdan zong te po hi sualam lir on tlat mai kan ni ha eng tianga thil tha thil moi thil dik thil fel te po hi lo ti thin ve bok mai la ani na taka chuan pathian mi hmuale pathian ma chuan mi sual thil ti tha mi sual thil ti dik mi sual thil ti fel kan ni ve ringot ani a chen chila tel lo chuan eng ma hi kan ti thei lo wa a chen chil ni hi kan ma mo hle ani ti chuan a chen chil kan ni thena tur chuan kan dila kan dong tra ya so ngai te in kan dila fian rial na hmuna kan kala kan dil thin ani chutianga kan an dil chuan a chang le dong ni in kanin ria a chang le lo chama dong lo ni te pon kanin rebok thin ani ma se bible a chuan lali suan thin lungtak taka tanga Thlarau Thianghlim dil tu te chu pek ani ngei don ani ti chiang takin min riat tirani Thlarau Thianghlim dil tu te chu ati bei dong ngai don lo ati lo cham ngai don lo ti chiang takin lali su Christian min riat tirani Luka bungsom pakhat chang kwa kanan chiar chon eng thu nge kan mu chiti chuan ka tia chu dil ro ti chuan am pe ang chu alo ti ani hemin nuai chia chang som na kha kanan chiar thak le chon eng thu nge ni kan mu tu poida dila piang chuan an mu tur thu min riat non tir le a som pakhat som pani som pathum na kanan chiar thak le chuan van pathian chuan Thlarau Thianghlim dil tu te chu pek hi achak zia hi lali su Christian kan thiam lowang ti hlau em awangin te khin thu in min lo riat non tir le ani he tu hi mathai hian alo soi non le a masaya bung sari chang sari kan chiar chuan dil ro ti chuan an peng cheu zong ro ti chuan in mu ang kik ro ti chuan an hon sakang cheu alo ti le ani ke ni mi hring pui te po hian kan mangai ber te tan te kan du ber te tan thil tha ti hi kan chak thina chutiang anga an ta na tha ber tura kan ngai thil tha kan an ti te hian an lom dan tur le an lim dan tur zia te kan an suang tu thina kan lim em thin ani kan lom em thin ani pathian thil pek ro pui zia hi o kati thina ka ngai tu thina ka ngai tu chan hian ka lom em thina ni chu enge ni ti chuan masabarin afapamal nei chun min pek na hi ani a adot le a chuan Thlarau Thianghlim min chan tir na le Thlarau Thianghlim min pek le na hi ani a pathum na chuan chatuan nun na nei tlak ve lo tur na chatuan nun na kan han nei ve tur hi ka ngai tu hen ro pui hi ka ti em thina ka lom em mai thin ani pathian lampang atang po hin hei ba ka thil tha thil lu thil ro pui hi bihin te ta na pek tur dang anei to lo pathian hian in a vor top kheng rak hian ni mi hring te ta na thil tha thil lu thil ro pui hi min lo pek thin ti hi voinia hian kan riat ka du hle ani he ma thai ziak bung sari chang sari hi zol nei nu chuanin ti hian alo soi fi a mal som na tlang phek zale somni parukna mizo tong khan kan chiar chon chuta chon kan mu a dil ro ti om zia hian mamo kan nei ti in riat tirna alan tira ati zong ro ti om zia chuan kan du bera chu amal som na te chau ni lovin ama azok hi ani turani alo ti le ani ki gro ti om zia chuan som na danglam big tak mai donga som kan ni zia le ane na kir tur le tur kan ni zia ane na kan kira ane na kan tla lu chuan ani chuan min lo ngak reng ani ti in alo ril fia ani ole helai thu kan han zirna tang hi chuan Thlarau Thianghlim chu dil chi ani ti
min riat tir chiang hle a ti chuan kan soi to angin Thlarau Thianghlim chu kan dil nge mai kan dil angin Thlarau Thianghlim po min chan tir nge ani amaro chu Thlarau Thianghlim kan chan dan te Thlarau Thianghlim dong nia kanin riat dan te Thlarau Thianghlim to nia kanin riat dan te ero hi chu a in anglo view boxi ani mi then kha tam tak chuan tak sa chet nan te tong riat lo chan nan te thil mak pui mai ti nan te dong ni in anin hretlat thung ani hei kapute kan khuwa a oma han soi ta maila an ming chu soi lang lo maila pastor chuna hrechiang hle a ke a hin lo hrechiang jok hi lo ni a kapute chuanin Thlarau Thianghlim don le chan an du chuan eng tin nge an ti thin ti chuan vok an talanga vok nge kha an tal thon ani ti chuan an ko ran member an som khomanga khuang pui nen khuang te nen an rit luk menga hlan sanga atopa chon varno le tong khrial na ron chuak don ani chu vele chon Thlarau Thianghlim dong le chang ni nan ngai ve tlup ani hei TV kan nei hlim hianin sap sarmon pakati sap tong thiam lo bre ti lo hian ka han thlir ve ka han tia chu ka voi khat thlir na nia chu min nulam panga tang chu min nulam panga chon voi kham ka thlir le to lo ba an biak in kha lian khop maya eng ko hran nge ni ti chu ka hre chiang chi alova mi po khan tam khop maya an khat mur maya biak in chunga khan an pastor ka ti maya pulpit tang chon thu soya soi tui em me ti chon pulpit tang chon ron chuk tha midumnu ma thu midumnu ma chona dinga laliso Krista hi iringem ahan tia ringe atia ani le lalle chandam tu tan hin ipomem ahan tile a ani chuan pome atile a ani le khonga itakini lo ding thengem atia ti chu nu chu ding ta ne voina hian laliso Krista hi lalle chandam tua ipom ani phot chuan Thlarau Thianghlim thil the na hi imit ngein I muanga heng mi te po hin an mu ngei don ani atia ti chuan pastor chu kutan pharat hianin chu nu chalma chu na kuti hianan da thu chuan chammol mola a chamla mek chuan chu nu chu tu top mai ni ti chuan dikon te an ron kala an dikon te ka ti mai an dikon te ni le ni lo chu ka chiang pik lo wa dikon te ka ti mai an ron kala ti chuan chu nu chu ru man zon lut ani ole chu tiang chuan Thlarau Thianghlim mi then khat te chuan dong le chang ni in kanin ria voinia hian chung Thlarau chu eng ang Thlarau tinge ani ti hi chui turin kan subject ani lova amaro chu helai thuina Bible na Thlarau Thianghlim asoi dana chuan amma sabrin sual min riat ti rang ti in Bible chuan kan muani zona bungsom paruk chang riata chuan ani chu alo khen chuan sual thua te fel thua te rorel thua te ati helai anoi chang som pathumna kan chiar thak le chuan eng thunge ni kan mu nima sela amma Thlarau dik tak chu alo khen hun chuan thu tak zonga chuan a huai lut ang cheu ati le ani chu ba chu Thlarau Thianghlim chuan sual thil thalo thil diklo min riat tir don ni chu felala fel thua ati hi kan fel zia min khia tir turin ani lova fel nia kanin ngai na te tha nia kanin ngai na te hi pathian mel lia tu kan ni zia hi min khia tir zok don ani he thu hi mathaya bungso paria chang som pali kan chiar chon lali su Krista na lo soi chiang khop mai chia khon tu le farisai biak buka an tong tai du na khan kan man thei mai ni chip chiarin kan soi to lo mai nga ti chuan helaya rorel thua ati hi Christian tam tak te chuan lali su Krista chu katan Calvary atlak zo to min tlan to ani ei le ina hian thiang lo om to lo ser le sang po om to lo ni lo po om lo eng ni poi chol ni lo om to lo eng ni poi ser vek mai la ama ka in nga phot chuan chandam kani ve tho wang ti na hian ni hei mani le mani ro in real na chu ani rorel tu chu kan pa vanami pakhat chiawma kan pa vanami du zong le athu ang zele in ngat lova mani du dan angin kan kala chandam kan la in ni tir kan la in tum thin ani hei sual
em Thlarau Thianghlim kai ruai na ani theilo reng ani chuwa chun Thlarau Thianghlim chuan he kan lo nei sa kan rin dan diglo te pom dan diglo te kal dan diglo te chu min riat tiranga Thlarau Thianghlim chuan pathian thu tak zonga chu min ruai lu don ani chu Thlarau Thianghlim chuan Thlarau Thianghlim kai ruai na thu tak nun pui tu te nuna chun enge ni kan mu thin sual sim na nun kan mu thina sual huat nun kan mu thin ani kha mi helaya testimony an ron soi hian enge ni kan riat thin kan mu thin kha pathian man thilti diklo te an thilti sual te ril ron na tak mai mit tuinen pathian an ron dila pathian man ron tlulu ta chu sual sim na nun ani rom bung ria chang som ni paruk kan siar chuan Thlarau chuan kan chak lo na te apui thi na ati chuwa chuan Thlarau Thianghlim chuan he kan lo nei sa sual kan bom dan diklo om dan diklo thalo zong te chu min hria tiranga chu min hria tir rual chuanin kan sim thena tur pon chak na min pe ngal don ani chu pathian min chu fakin om ro se ka testimony hi soi tu rom ve nil niwala kana thona chung changa hian maro chu soi vexen ani don lova soi chi oma soi chi lo om boka ma se pakhat tal chu han soi ve ram kadua a update ber tu nang lai tong takin i han ti mai te ang han soi ve ram kadua ni nikum December top don ami thil theng khan ya Colombia na mintira ti chuanin atoi zong in kan seng hunarei lutuk lo nan ka han thlenga ka sumat thata mai hi alo nia a fel em maya ngil te hin nei em maya ka tho tur chu hei plumber chun kan rianga bathroom seng pap thak tur kania alo rei to lo tu ka lo moi bung der mai hi lo nia ti chun ka han en chiang vunga manang lai pai ania he dum chi her hon ve thelo achara in char tlang chi ania a tho po boi thak le a ka en lai chuan customer chuan estimate po min pe phot lamole atia ni ka tia ti chuan estimate pe tur chuan ka le khabu khami kam price list kan company price list ka han kewa voi thum ka kewa a ka mu thei re lo ka bula khan customer kha ding reng boka a luyero kha chu ka hia engzat nge ni a labor zat chu ka hia ma se kan company khan labor hi azat an thak tlang dam to awang khan ka chiang to lowa ka re chiang lowa chu wang chen ka han keu le thi na a ka mu zo te lo me eng poni sila hei pap replay na man le hemi eng long hi a ran pa ve via ipek ngai don ani himale katia ani chuan ti ro nak tu ka mi khol ka nei don na za na zo vek ka du atia ti chuan in kanin thok ta toy zon kan senga kan han soi menga kana thokahan ena nang hi professional taken hi ikut chu ka moi mai atia amin fak ve na sa khop me alom ve le ti chuan credit card in ka labor man chu min pe ka na tho man chu apartment khana vai khan zali le som thum pakwa le poisa som ni pakwa ka charge ani ti chuan customer in atang chuan in ka chua ka highway motor ka khal ho hei nang ni enge in an chu ka helowa ke chu na ka tho zo pia min ka na tho da ni ka chut le ka ngai tu le thina pathian ni min om pui dan pathian ni min chen chil dan te ti chuan motor ka khal chung hian lom thu te ka soi thina ka poisa lak ti ading nge dik lo ti te hi ka chut le thina ni ka na tho ho na pia nge nei hi ka ti thina ni tu ma tang hian ti chuan ka in ngai tu le la voin chu lal pan mal min som hei ka hlo tling view mai ka ti ka lom khop mai ka in ngai tu azel ka ril ru kha lim lo tol la ka ngai kha a that thei tho lo ni hemi tu ma hian in ka then chuan ke en non le ang ka ti ta in ka han thlenga thom no po in phel man lovin do ka na thu thleng se ka thu nga la kan keu ka le khabu kan price list kan keu nga la ka voi khat keu na khan ka mu ta ne ka poi salak dan khalo dik reng lo khalo nia avai khana pat man tenen khanin zani le som sri pakwa le poisa som ni pakwa lak na tur muna khan zali som thum pakwa le poisa som ni pakwa kala ni chu vele chun karil ru hen moi min thuron langa eng ting ni alo lan ti chuan
ใครง่ายปอยหมอดูเร่งสุขังทิลค่ะอีกาสมารเนนอินเรมทับอินทอสกัลโลอินเปอันนี้เปกเลตั้งไงเร่งโลอินนี่โลอันนี้เวไหมอีวานในอันนี้เวไหมตีเขาเรียกว่าเราลู่ตัวนี้จุมาเลยจู่เวลาจนทุบปะคตาเราลู่เลยดูนาคานอินไงตัวเจียงรออีกาสมารเฮียนอดีกเราอาร์เมียเรานังมาเจ้าวินิเฮียนี่อีเปล่เลวนี่จนโดดสวยอินิโดนะบูมอินิโดนะรูปอินิโดนะนี่ตีเขาเรียกว่าเราลังนี่จู่เวลาจนอันนี้โมก็เทียบเปล่เลตัวนี้ก็ทิ้งลุงดูทันนะคะก็ฟัดหงหาละนี่ฟอนก็หันดมหาละก็กาสมารก็หันกงหาละใคร sorry เลยตุกปอยสาให้ก็ charge over เสียจู่บางจุดก็รอนรีฟันเลยเสียนี่อัตโตลค่ะสันนี่แหละสมศรีปักวัวแหละปอยสมนี่ปักวัวจอกตัวนี้ก็หันตีจู่ก็กาสมารขลอมไม่ลอมถูกข้าใส่หมดทราบดิกแต่กินนั่นลอมทั่วนั้นใส่ตักไม่จู่ทราบตรงนี้ก็เราแค่เบวิวโมฮิก็เราเดีย yes ตีบักตัวก็ใส่ตัวกันในเราเร่งอุปดินเปียปก็ถูกเราเนื้อซาตีก็อินก็เจียงเลยนี่ลอมถูกข้าใส่หมดละมาลีไม่ขั้นลอมถูกข้าใส่ตาต่อปะจนกันอินมังชาเวทีตรามันเนี่ยสวยแล้วจนกระถิ่นลุงจนเองเตะล้วนมาขันกันลุยไงตัวหรอวะมาเสียนู่นแล้วก็จนก็อินไงตัวเจียงข้าอารมณ์นักขันเกี่ยพวกข้าไม่รอนติล้มเวียก็ถิ่นลุงขันหิมนั่นแหละลมนั่นแหละทวินนักขันรอนอมเวตานี่จู่จนกันนั่นมินซิร์ตีร์ทาร์เลนี่ก็เขียนถิ่นลุงดิกตักปัวเขรไม่นะถิ่นลุงเตลวะมีตานะเดลกิลนะอมมีอะไรทิลชากันเราตีเตหีมานิตานมัลซอมนะกันเราอินวูร์อะไรนี่เร่งไหมตีหีก็ถิ่นลุงชัวขันินซาร์มอนรอนลุดนนเล่อันนี้ก็รอแม่ไม่นี่ขมิจงจางขันจู่บางจวนินปะเทียนทาราวเทียงลิมทะโทดานี่เฮตียงฮีอะไรนี่โมตีข้ามินรอนซิร์ชัวตีร์อันนี้วันน่าเฮียนินเฮลัยมุนเราคัลคอมอุณาวดูตักเตอูมิตุเนนเทสมอนีเฮลัยมุนไอสวยเทโลอันนี้ไม่เทมิตุเนนฟักมาลาตโปฮิอิสเวเทโลอันนี้ไม่เทเฮลัยมุนไอเห็นงอเรื่องนี้รอนทุลุดอันนี้เวไม่เทอามาเราจะอินเทอร์นมุนาเตคอยโลอีกาลมุนาเตคอมพิวเตอร์ไม่ชุดนมุนาเตอิทิลจินทินทะโลอิทิลตีทินทะโลซงเตอิโลเฮชัวกะอิเฮชัวรัวละซิมในอิโลในขันทาราวทิลิมจุนอมปุยเจนีเฮฮิกันเรียดกันตัวนี้ทาราวทิลิมจุนกันทินลุงชัวเฮียนทัวรอนซอยโฟทีนเฮฮิตีตัวนี้เฮฮิตีโลตัวนี้ตีเฮียนทัวรอนซอยโฟทีนมาสละทาราวทิลิมโอฮิกันง่ายทับไปทีนหรอวะกันโนอลทีนะทาราวทิลิมฮิกันติลุงง่ายโฟทีนอันนี้ให้ปะเทียนจอยมวยนั้นปะเทียนโรปุยนั้นปะขันสวยกันด้วยนิคุมมาสาขานปุมวันสร้างเนนเฟียนเรียนและจงใจนักันเนี่ยถ้าสิกวอวางไล่ตักไม่ขานเนี่ยสันเรตัวเนี่ยที่ชวนกอลุมกันินหากันินบุญฉากขบไหมลูกคุมเตกันคุมาสไลก็เลยสปาร์ให้ผู้เรมาเตอินเคลน้ำมุนาซอนฟีละซอนเนี่ยกันกัลโปจุกันคูร์ล็อกไม่นี่มาเสพเทียนมากันจงใจกันดิลตักไม่ชุวอดปูเขากันเราตีเราผู้มันสร้างจนเขาทำเมมเบอร์ซงตาเล็ดทาราวแล้วมาจากเราตันจงใจตักไม่ชุมิตุยอัตละซอยไม่นี่ให้ปาสอร์กันจิงออกมาปาสอร์จงใจอินเราจิงไงโอ้ก็เห็นเราว่าเกิดจนกับเราจิกเชียงขบจิกเชียงตุริงกติน่าจะวันนี้มีอะไรวันนี้นังนี่หินเราจิกเชียงเลยตัวก็อินาจิงจงใจแต่พอให้พัลเราพังตีเรามาปาสอร์ก็ทำเมมเบอร์ตันทาราวลำจากเราตานะจงใจตักมิตุยอัตละซอยทีนั่นเองเฮติงก็ทำเมมเบอร์ตันมิตุยนั่นฉันเห็นง่ายแต่ก็จงใจสักตูแต่กันนั่นนี่กันวันในเสียเลยกันนิโลเสียไม่กันสวยเสียโดนเงี้ยนี่กันลมโดนทุเรศตัวเตะกัลตังอินปาสตัวเตะกัลตังอินรองบอลตัวเตะกัลตังอินกันชัวร์กันอินเรียดเทโลทินเตะกันอินเรียดชัวร์เทนตูรินทาราวทิ้งลิมจนกันเนนัทูฮิอารอนสวยฟุบมาเสกันเฟลโลนั่นเตะกันทิลตีดิกโลนั่นเตะกันเจดันดิกโลเตะโมโลซงหันเรียดที่จุกันดูโลโฟทีนั่นนี่เทียมพิกันอินจันตีร์ตัดทีนั่นนี่ไอ้เหี้ยปอยไม่นี่
Thlarau Thianghlim kan fel zile kan du om ziam in khiat tir tur chau hian kan du ni te hian alang amar su tiang ti tur chon van in a tir box silova van in a tir dan le ke ni in don son kan lo tum dan ro hi chu ai in person le sia van in a tir dan chon ke ni chuan in dong song tu in lo in hong ta mai la Thlarau Thianghlim chu min ban chen chin la sa don em adik tak chon Thlarau Thianghlim chon ati tur na a hria ani a tho tur na a hria ani thok tu ra som ani angin local ma se ke ni chon mani in choi moi nan mani in phau chua nan mani in fak nan lo man hi kan tum fo thin ani chu bang chon Thlarau Thianghlim chuan he kan thin lung chunga hian na thoka ron luta kong ka in hong reng hi mu thei thin lo ani man lai zu da mi te ho te po ka kan khra chiang le a zu da ho Israel fa te po khan an lal Messiah lo pian dan tur lo lan dan tur ka an ngak lel ve len an thir ve ngoi ani me ka bunga chang ni kan siar chuan pathian in azol nei me ka manga Thlarau Thianghlim khria tirna Messiah lo pian da tur lo lan dan tur chu chiang tak le fia tak ka khang mi te ka khria tir ani he thua hian an khra chiang le a he thua hian khra chiang tak ani an hailo reng pathian le kha thu chuan Bethlehema Judairam Bethlehema Messiah chu lo piang don ani tilom lomma sala khang juda ho khan Jerusalem million in lama pian tiran tum lui thlata Jerusalem million in atang Messiah lo chuak chu lo mu an tum lui tlat awang khan an lal Messiah lo piang chun mu zau ta lo an thel ta ni he yen ka thin lunga min zir tir chiang em mai chu pathian Thlarau Thianghlim kan ti kan nena lo cheng tur hian idu dat ingai dan anga pian tira lo mu khai tum vem i ti sual ngotang idong don reng lo pathian Thlarau Thianghlim kan du dan anga lo mu atura ni lo wa adu dan anga chetura kan lo in hon mai hi kan ti tur ani mai ani Thlarau Thianghlim kai khona le Thlarau Thianghlim thuang zela in nat lo nei apoi le a chapo na asiam chuak ani Thlarau mit ati vaya Thlarau mit ati del boka mi fing emo in tin reberamo in tin mi a min chuani hei kan riat chian kadu ani Thlarau Thianghlim chuan kan sual te min riat tir kan phala kan nungchang te min siam thasak kan phal chuan min van chen chil na sadon em Thlarau Thianghlim chuan kan sual min riat tir chuan sual simna nun kan nenga sual hona nun po kan lo nei zel don ani hei tu na hin ke po kan ni ka zir chho ve me kan ya he Thlarau Thianghlim nungchang hi ka zir chho ve me kan ya ka zir chho hin ang ni pon in zir chho ve the wang zir chho ve turin ka du chho ani Thufing bungriat chang som pathuma chuan eng thunge ni kan mu lalpa ti chu enge ni ti kha sual huwa thiani ati lalpa ti na nun nei lo hian sual lo huwa thei reng lo mak te omi chu in lo ngei tu ngayam sual po hi sim thei reng lo lalpa ti na nun nei lo chuan in serle sang po hi nei thei lo chol ni po lo ser thei reng lo voksa po lo ngei thei reng lo mak tau mai chu ani si son lalpa ti tu te chu tu te nge niang le Thlarau mi te ani hei kan te la do chuan ka pi ti han ti le mai la kan khuwa khia se chon du lo view mai thea mara chu shalo ram mai sela a lam pe em mai a lam lo tur ka ti na ni mi lo ni an lam pe ka ti mai chaw ania a tong khian lo hian in a la hian san varno an van Thlarau mi ta ke o hi ka ti thina amara chu trong khian lo zai na ra ni Thlarau mi ni na ni lo wa trong khian lo mi an ni mai chau zo ka ni sual simna nun om mia silova sual hona nun om mia silova biak in chunga Thlarau mi ni te hi lem chan na mai ani thei don khop mai ti hi he thu hian in kathin lunga hian min riat chian tir em mai ani ti chuan in Thlarau Thianghlim na tho da ni abo ruaka po achan ho ve thei thovania na china sola chan china ma saber khan kan soita kha
adik tak chun so le athui khoi te kha pathian tharau thinglim chen chin la chu an chang ve an dong ve ni kha muna khan amar chu a chen chin na kha khalai mun ba a chen chin na pon lam kha an pel meu lo ne khalai biakin mun atang an pel chi khan ril ru pa ngai bok an pule a an thin lung sual ngai boka khan an chung lut le ni helai thu hian min zir tir non le chu Thlarau Thianghlim kan ti hi sual sim na nun ne sual huan na nun ne na nei kop nun pui ani si lo chuan Thlarau Thianghlim dong le chang nia kan in khian te po hi reia dei thin lo wa a tham rol le mai thi na hei Christian te hian kan chiang lo fo mai nin ka hia Christian tam tak te hian Thlarau Thianghlim nung chang hi biagin chunga le ko ran impol khom na hmuna chau mai kan lan tir du fo thin ani amaro chu Thlarau Thianghlim nung chang hi khoi hmuna lan tir tur nge khoya lan tir jok tur nge kan ti chuan chapo na hmuna te diglo tak me sumlak lu the na hmuna te mani masial na hmuna te fellei do tho the na hmuna te câu ran rong bol ho na ni na ringot mai mingle ham that ni du na muna te chu muna chun Thlarau Thianghlim nung chang chu nangma khan keima hian kan lan tir jok tur ani pathian chu kanuna hian Thlarau Thianghlim aron in puan chu don hian helai biakin mun chunga da chi le nut chia mai chi ani lova in nuya khin kan choi na hmuna khin ti khan lo om lok ro o ka rei lo wang ka in thiar lok nga ti chon karon kal le thuenga kan in bedon ne ti chi bo ni lova Thlarau Thianghlim chu khoya om tur nge khoi hmuna da tur nge khoya cheng tur nge kan ti chuan i thin lung chung zong zonga ka thin lung chung zong zonga i ril ru chung zong zonga ka ril ru chung zong zonga i ngei tu na zong zonga ka ngei tu na zong zonga khan Thlarau Thianghlim chu ron che na ron om adu ani na china khan kan chang chiar tuin thu chang aron chiara korin thon khat bung thum chang som pruk som pasare hi han rinon le se tha in karia pathian in ni le pathian Thlarau nangma nia a om reng ti in relovem ni tu po in pathian in chu ati kholo chuan chu mi chu pathian in ati kholo wang pathian in chu athianglim sia chu in chu nangma ni in ni e ati korin thon khat bungruk chang som pokan chiar le chuan ani le in taksa chu in chunga om pathian nen atanga in mu Thlarau Thianghlim in ani ti in relovem ni le ma ni ta po in ni to lo wa atiani chu pathian Thlarau Thianghlim che na in chu hoi mun nge he kan biak in hiam mi ni lo ve nangma ithin lungchung iril ru chung nangma kha pathian che na in pathian biak buk ani chu pathian chen na Thlarau Thianghlim pathian chen tlak na ni tur chuan engkim a hian pathian fa ten kanin von Thianghlim angaya kan thu soi du zong te kan thilti du zong te kan tvn du zong te heng zong hi da bo vekin manamin leitu lali su Krista tan abiak buk a temple a chen tlak na in ni ve turin nitin ma hi kan nung zok tur ani thupuan bungthum chang som ni kan chiar chuan he thu hi kan mu a ngai te kongkhar bula dingin ka ki khi aloti he kongkhar bula dingin ka ki khi ati omzia hi helai kan biak in kongkhar po ani lova kan pindan chung ril kongkhar kha aron ki po ani lova ithin lung chung ril kongkhar kha Thlarau Thianghlim chuan ron ki ka Thlarau Thianghlim chu ron lu a zan ria ron ki la lalpa chu nangma khan keima hian ron in Manuel adu zok ani chuwangin voina local khom zong ule nau te u ka fa pa ithin lung zong hi mimpero ti tu van pathian chuan Thlarau Thianghlim nei tu rin voi ni thleng mai hian min som meka he min som nei ma na tang to bc hun lai tang to voi ni thleng mai hian akal zela nakin nu eng tik mo chon ti top ala ni don ani chumi ti top ani ma ngei chuan voi ni a hian local khom zong te u ngai thatu du tak mun ran tanga min lo thir tu o lalpa kathin lung zong hi i Thlarau Thianghlim chen tlak na
อินนิเวตุรินอินเนนะการุนอินลานะกระดำชุงเฮียนกันเนนะทูสอยโตละอีดูดานอังกันุนเทนตูรินอีกุเทียงเลมาการุนอินลานะนังเจ้าฮิกันุนาเฮียนลาวเบอร์ลาวเนียงเจกันตีเทวเทนตูรินวันนักันทูสอยตากลมตักเตจูอัทลายเตอมจนลลปนัทุเทียงหิมมัลสมโรเซอาเมนหลอกทักกันมินติครับครบไม่หรอ